atu ko lo thlen chuan Samuel chuan mira chu a thla ta nge ya mira chhuang ngal tum chu langoi ro ti in kek chu ala a ke khitem ei ro thil in ma in ip manuam de wang ati a mira chuan en rengin midang en kol vel chu I thiam hle mai I lo ti chang to ni mo ati khera Samuel chuan enge I thi deuh tin emni ti in alo in doma mira chu ngoi deuh wangwangin ani le tunge ka thik tur ber chu alo ti le Samuel chuan rang deuh hian tuma me chedang tu ma an om lo ania ka thiam em na chan chu ka chhung te wangania ka nu le pa te chuan ka una pa le anu pui ka mungun lutuka ka thiam veka lom ei tur tu she turin chef ni kherangai hleinem alo ti zung zunga mira chu nui topin Samuel chuan ishanga tuna chuan keipo ibel pa ka ni to tho atile a mira chuan bel pa a ani le enge mo ka ngen thei chi angem ati a Samuel chuan te reng mai ti vatin mira chuan selia phone I lo ti hu theyangem ati da ya Samuel chuan a chalom ikena chan hi amani em ama ti ani ti ro ti in mira chu alo ngoi ringa lo hmak ro ti in phone a chuan tu emo hi abia a hnu loka chuan selia chu lo chhuakin engten nge ka phone hi alo hu mai theile boi thlak lutuk ti nung nungin bara tang chuan alo chhuaka mira in hmu vele chuan Samuel nei ngalin a bo beta Samuel chu lo in ring lo viawin makpo chu ati viaw engei du ti sapin mira chuan thu tak deuh chuan min kis ro alo ti topa Samuel chuan ti ngai na shilo viaw chung chuan akis ve mai do tho taka in kisin mira chuan chero ti son milo en ro se ati sapa selia chu en kherin anuya selia makti thinrim box si chuan mira long I chhevek don lo en ro ti in a thalak sak chu atuma a phone a huwang chuan ala theilo o I thi don ti pa chuan alut le a mira chuan lo nui top ringot selia chuan midang chu awin heta hian an om mira le mi pa pakhatin motora section mangnon na lom ti in lo aw chuaka selena nen an lo om dun man da ya enge in swali chak dewami selena chuan lo ti khum mira chuan enge una nu thil dik lo omem ni alo ti hu boka midang ho chuan khonge mi pa chu selia long chuan thu dik lo asoi kwalin minti dervel mai mai ni hi ndo ta soi ni hi an lo ti a selia chu thinrim deuh chuan alo in hum ru a anu chuan in lama ho in selia chuan apa bula dot ko soilo ka hmu chiang ani mira hian sex motora mi pa nen hmang lai nge ka hmu ani alo ti vei pang panga apa chu thinrim mel viawin selena chuan selia I mitemo I thwa kha enti rangai ani kha bar po na thil thleng I soite chu I ti ve ma ma lo mo chu tiang eng ma om lo mira zo om na ti cha sakitum zo ka mi ti in alo chan ve boka selia chuan kapa footage ka mamu ani ka hmu chu ka hria alom ati ve tlat box si mira chuan ka pate kanute selia hi in en deuh chu angai ani tianga thil om lo tak tak a soi reng chuan abula om hi ka theilo alo ti ve sapa selia chuan thinrim zet hian mira long nang hi ruli ni hi phakar zikzek lutuk ti ya benatum chu Mr long chuan atok lo ti tuarin Selena hetiang ve wang hian min ngai dam don nya atlai to sia Vicky Selena hi lo wathla ta che ti in Mrs long chu ashila Mrs long chu phur viau lowin Selena chuan kanute kalila ti in alo ka ya an kalve ngale Selena te kal nu chuan midang ho chu an ngoi thapa Mr long chuan Selia churum taka enin apan na ya asama chuan kekin a hnuk pheya Selia chuan kapa min voto su katipal kathiam lawani min ngai dam ro katipal ti in a che twar twara an kalyam nu chuan mira chuan mong changa Mr long chu in na lampanin akala Selia te invari te chu ngai thla in anui saka aw zero mi mol nu ti khumin alo nui vela zuwa chuan akut chu che in si hal hun chu a in chane ti chu azia khera anwa chuan mira po aroma omin Samuel nen chuan anin bia a engei an lo ti in mira chuan
ka chama ma silia chu kal na nia angai to na zong zong po abo zo to anga tu na chuan ati a Samuel a chuan ani mo awa chave ani le ke ka ti cha em ti in mira chuan engmo alo ti a Samuel a chuan motora khan mule I fi lawem ni engma alo ti li a mira chuan thil dang sei tumin darkar atling don to anya ti ya thil dang sei tum chuan Samuel a chuan tunna ka lo shwa yang che alo ti thuta mira chuan ngai lo I ata mi alo ti wata Samuel a chuan nangma tan chawalom enge thlen hi I shelo mi nangma na bur chanin atop min thlen pui tur chuan I phale da yang mo alo ti li a mira chuan lowin control sham sham ro alo ti a Samuel a chuan bialnu ka nei renga in control ka du hleiniam titlatin mira chu lai ve deuin nui pa chuan ka ti pal alo ti sapa Samuel a chuan inuya mi ti in mira chuan Samuel dalton in humna chaberini thil thatak min ti saka tang hi kanuna tu ma min la ti sak ngai lo engma min zot lowin ti tura ka ti che chu iti topa alo ti sapa Samuel a chuan thengil ro vo in swan ka kaltir sha mang che I in hlam kha chol hadam ro mutui le ti in video call chu an da a anu chuan Samuel a chuan motora thil thleng te chungai to le tin anin case laklo lain mira khan selia lu ve le khan kal to ro ati a Samuel a chuan engma soilo chuan akal san ve mai bok anuwa selena chu motor nen lo langin mira chu alu tir vathi alo ni a Samuel a chuan paper chu la in mira in akeya hliama nei chumte naktu ka bara kalila tiya asomte selia mutura akis deu kherte achhong ten an shem na chu thilpa ngai ati lai zong zong te chu angai to le ta thil thleng thut ani lo ti chu she thiam vekin paper a chuan a sia ka paper chu la in meizia chu a pet boka nang hian min man tangkai dan chu I thiam hle mai mo mira long mase ke hian nei che ka du tak tak ti I shelawani ti in anui deuh saka paper a hal nu chuan meizia chu tanin a zu deuh ham ham bok selia kha hliam nei phung chuan lo langin anu chuan asama chuan alo chul hliau hliawa thinrim ze chuan mira long nangram hwai nu he nu lo len atang hian kan chung kwa hian thlawang taka om kan nei ngai lo reng reng ti in anu bula chuan ril runa deuh chuan alo soya anu chuan bana wanin local ro thil tam tak I tor pha in ipal tlang ti ka shalom inu hian ti dan kong zong em ang ti in alo nem ve boka mira chu in chung lama chawin Mrs long nen chuan anin to ka mira chuan noi sangin kanute alo ti a Mrs long chuan nangte hi minun rong takini hi kanin chunga lo lu tin thil tlem te isoya boinai chok chhuak zela tuna chuan selia po hliam na tak ator hi ilo mem I lo tlinge alo ti saka mira chuan adam lewat maidona lom lo ti vel mai mayin anu te chuan nangram huai selia soi zong zong kha adik verani nang hi lo kalin kan chuang kwa ti dari tumani inu wangin ka pasal net po kum som don kan mudun to lo ti shero ati zeka mira chuan kanute kanu khan ka pate kha engmel mai ma a mu hleinem amit lak kha atum reng reng lo nangni pani hi tlemin in zak ve deuh hlek theim in pani in kar a thalo zo ka ni lo mo alo ti khum ve boka Mrs long chuan tuna chuan I pate ya alo ho shi don lo boka kan beng shep te ang che thin rim deuh ti in bena tum chuan mira chuan lo danga I thil ti tum hi chianga mo ka maya hian hliam hnu chia I hlau lo tak tak mo alo ti le ngat Mrs long chuan lo ngak ro inun hi shem huna ka chwa khopang ati in thinrim tak chuan a choka ding le in alo hoi le ta inu than po so ka hai lip se vekang alo ti le khera mira chu tlom du bik lowin ka lo nga ka nge ati ve ngat mira chu a room a om le to in lem chu a jak mal mala a phone chu lo ri in selena chu alo ni mira lo chuak ve te loin ti hlim ve ro ka omna ka lo shilang che a mun hi nuami ti don te mai ania a nuam reuh lutuk ti in lo bia a mira chuan ai kalem che angai ka boy lutuk alo ti a
Selena chuan lim chei mo lo ti in Mira chuan o grade exam kha ka ti vele no do na chuwang chuan na ka nga lutuk ti in lo hnia la message chu dong chun zo min Samuel alo ni mei che felte ni thum lai kanin mu to lawanya vo in te hian kanin hu ve don lawem ni alo ti a Mira chuan zandar so mani to hi mei che fel chu tu nang huna an chuak ngai lo ti in lo changa ole ani in kha in deuh hlep khuna lo ka lang che ati ta ringota Selena pon phone chu lo la da lawin ole zirlai ni ti ka lo thei ngila lom bai le ti in phone chu ada ve ngal wat ole engpo chu ni se ka om na nam zia ta hi kan thon ve te ang ti in video chuan a om na bul vel te chu thla ala kwala chu ti lai tak chuan me che pakhat le mi pa pahnih te chu lo phein me cha chuan nomin ti mt in lo nui phei har hara Selena in an en chuan Mrs Long alo ni renga rangtok chuan athil lak chu Mira thon ve nga la han en ve te ka kalna hmun hi in chung lama chuan nuaman ti viawan yang ti in lo thona Mira chuan kanute ni lom ni makti mel tak chuan ti in azum dewa ama nge ani hi ti in voice chuan khongai om kalo kalang ati a Selena chuan I local tak tak don mo ibel pa khat hin rim lawang mo ti in azota Mira chuan rim do ne mase ani ai poi mo zok ti tur ka nei lom ti in lo chang Selena chuan a thalom kalo lamang che ti in phur deuh chuan a kal nga la Selena chuan Mira chu shwain bar lama chuan an lut ve che a midang ho chuan nuam tolin zute an lo in boka Mr. Howard po alo roi ve to viawa an music play chu ti top tura ti in Miss Mira helai te chu nang ang mei che fel lu tu kal na chi ani ve hlei niam alo ti a jailer pon lo mu ve le che in Selena chuan enge ani lawang I lo boy na tur om lo alo ti deuh maka Mr. Howard chuan acha e ani kan lo ma che Miss Mira helama hian local te ti a pan nei tum chuan Selena chuan kalbo ro ti in Mira chu alo shwai shangdai Mr. Howard chuan o kalpui dai ro ti in anwa chuan nuam chu ati le viawa jailer bula chuan Selena chuan engma sheve lem lo chuan zu chu a in ve a Mira chuan anutei omna vel chu en fia thongin pon lam chu enin ta chang hian nute viki ikar po ka mu thei don ani hi te neu newin Selena chuan Mira enge iti alo ti a Mira chuan engma nilawe ti in Selena bula chuan alo chu ve mai Selena chuan mi pa hau kha ti ham hamin mi pa pahnih chumang changin an lo chhuaka chu jailer po chuan alo mu ve ve ka mi pa pahnih chuan Selena le Mirai te bula chuan thu in jailer chuan Miss Mira hei hi chu ka thup pui theilo che ania o alo ti a phone chuan Samuel chu alo va shil Mira chuan nui sangin enga tan vak ati lo ti sha tak chuan abu ngau ringot jailer chuan ibone ati le ringot Mr. Howard chu localin Miss Mira I local ta sa zu minin pui ta che ti in lo soma an bula chuan thu in mi pa te chuan Mira in adu vak me lo ti an mu chuan Mr. Howard keimanen inila ni mai lom an lo ti duna jailer po chuan alo mel shak mai Mr. Howard chuan nilawe Miss Mira nang hian min man changkai dan chu ithiam hle mai mo alo ti le a Mira chuan en deuh rengin a poina om vakem ni ti in lo nui sanga Mr. Howard chuan om lawe ti in zu chu ala a abula chu mi pabula chuan hei hi ani chuan chai la alo ti le a kal le mai in jailer chu a phone lo ria en chuan Samuel lo ni a phone kha en ti ro alo ti a jailer chuan Miss Mira Samuel an lo bia chen yang phone en ro ati a Mira pon en ve in Selena bula chuan a re deuh la ya son phone kan mang lok ange ti in a kal sana Mira chuan anutei car mu theina lama chuan Samuel a call chu ala a Samuel chuan in siam sok sokin a motor lam chu alo pan ve mek bok Mira a ru ka chuakin mi pa model pahnih lai yom pui ve lamo ati a
mira chuan anu teile mi pa pakhat an kal dun lai karan pan dun lai chu mu in nute viki chuan mi pa a mudera mo engtiang taka che tum ni mo ti in samuela chuan mira tong ro alo ti ve boka mira chuan zai zira beng ching lo tura ti in samuela chuan engwangin nge beng chen lo angaya ma se a sexy reuh khop mai milo ngak ro kalokal ti in man mo deuh chuan motor khalin anui suka local ve ngale mira ve thung chuan anu teite chu en renga a hwai sen ve reuh hle mai ti in anui sak samuela polo thlengin ka om to e lo shrai tur che in ka local don nge ka bula hian i lo chuk don a ti a mira chuan i rang hle mai ti in samuela chuan lo theinang mei che fel tak ni in mi pa model pahnih lai i thut pui vel ani sia a ti chuan mira chuan i hma kar om kha i mu em a ti dai samuela chuan mu e an lam na sakhop mai nga tinge i chak ve em ni i du chuan a poi hleinem i do zo lo ka hlo wang mai mai ania ka ti ngai lo ti in mira chuan samuel tu nei kar khal kha ita nge jailer ta alo ti a samuel chuan enge i soi omzia i ril ruai thil tum le i chak tak kha soi mai ro alo ti top mira chungoi deuh wangin vasu ro a ti tamai samuel chuan engma soi boy lo chuan chak taka tlanin a hma akar chu a su ngal bura mira chuan a chunga tang lo en rengin a lo noi deuh saka samuel chuan wow ti hluain du tak ka accident na ka da shi o a ti a mira chuan tuna khan engtin momin au alo ti neu neu samuel chuan jailer chu bia in jailer chu ading hluaya akara chiamo mi zong zong khan mi lo zui te u ti in hnoi lama chuan a chhuk pui hloma motor tang chuan mi pa pakhat le mrs long chu khu bor borin an lo chhuaka anin siam thamol mol bok thate lo lak sakna lui luin mr howard chuan e he chu mrs long ani lom ni alo ti a midang po chuan he pala ka hian uire ni mo ti in mr howard po chuan thla chu ala ve boka mrs long in ti hlim dan po ilo thiam ve hle mai ti in mrs long chuan thla la to su min kal san te u alo ti ve bok a om pui pa kha tlan son ngal da in mira chu noi varin an sir lama chuan alo om ve boka samuel nen chuan in mu in samuel chuan moi phun hian itlan chhuak to lo via wang alo ti sap mira chu nuin samuel chuan alo pana in chung lama chuan a kai lut ngal dai norbetin mira long gem lo om tak i khel me kania ati a mira chu alo nui var samuel chuan ila nui moi thayamor nang hian mipa nangma ti hlim turi aw vela ke hian i du khop ka pelo che em ni ti ina zota mira chuan engma chu soi lawin alo nui ringot samuel chuan inga tingei nui reng ti in mira chuan ka du che min lo kol rwal la i lo kal thleng hal ti kha ati a samuel po lai ve dewin ani chuan min fop ro ti sapin lelam chu a hoya mira chuan lo kes ngalin samuel chuan du tho taka lo kes zom ngalin an du tho zui dun le a mira chuan accident kha boy pui harvia wangem ati a samuel chuan ai engwak mani lawang alo ti mira chuan samuel ka eng tak hi ngei du a enge min du chan kalan dan chau hi emni ti in sot samuel chuan en na yin i moi lutuk ma se chu ka du na chan tak che ani lo ti in lo changa mira chuan ani chuan enge keima hian enge mu ka fel wang ti do ni la ka fel si lo ati a samuel chuan ini na dik tak kha ka du ani nangma to phi ka du che i moi lo mo nangma to phi ka du chu ini engtin pon omla ka du thau che i thil ti chu enga tan ma ka ti lawe alo ti a mira in chan le ma chuan mi pa pathum roi deuh hian ente u helaya mi te hi a mil chhali tuk ti in an lo pan na ya samuel chuan room se ta enin kalbo ro u ti in rang deuh chuan an kal le ngal samuel chuan mira chu pot na in
kanin ton ma hian mi pai nga viau thinem ma se tuna chuan keima cha hi kani to turani ati a mira chuan noi deuh hian meiche fel chu a ho hun to ania ti in a kal sana Samuel chuan du mel tak chuan a en deuh wangwanga